Karthar chibai leh vek ule. Tawnchhiat ngaihnawm tak mai Pu Ar Lalvensanga nikhaw lek a tawnchhiat kan ngaithla leh thei dawn e. Kawngaiha like te, share te, comment te min lo pek sak leh hram hram tur khan inkhawih ina ka rawn dil leh a ni e. Hello. Oh, hello. Eh, Pu Ven. Hei a. Hei, buai em? Ah, buai lo ve. Eh, kha hei inkom a va chak awm ve, ka rawn phone tawp mai che a, inkom a rem thei ang em? Ah, rem thei mai e, aw ka hman alawm. A va lawmawm ve, hei kan lo i chanchin te hi kan lo hria a, chuan eh hei tawnhriat pasal tha tak mai tawnhriat ngah tak mai i nih te khan kan lo hria a, i naupan lai thil tawn ang chi te pawh kha kan lo hria a, khang chho vel kha inkawm kan rawn chak deuh a, ka rawn phone tawp che a ni. A ni maw? Nia, thil tawn hi tawnhriat hi kan ngah lem lo a, Tin, pasal tha han ti ang vel te phei hi chu kan ni lo ang reng khawp mai a maw? Aw aw e khai maw. Chuvang chu an inkawm vel a pawh hi a chak awm rual hian a inthlahrun awm dui mai ka ti. E khai inthlahrun awm lo ve a, e i in zep then deuh a ang riau mai mi sawi dan nen. Nangmah ngei sawi pawh ni lo mi sawi kan hriat a nia. Thu dik a ni tura kan ngai a maw? E khai kawm i chak awm zawk daih e. Naupan lai chanchin vel kha kan sawi hmasa dawn a mi le, rem thei em? E rem thei e, umm. Aw. Nia, naupang lai hi thil hi kan lo chiang lo khawp mai a maw? Umm. Engtik kum nge engtik hun nge tih pawh hi hriat chian hi har khawp mai a tawn a. Aw. Nia, naupang kum 10 vel kan nih ka ring a, 11, 12 emaw chutiang bawr vel chu kan nih ka ring a. Umm. I zan khat chu ka khua hi sik deuh hlek a maw? Aw. Khumah hian kan la mu hrang lo a, ka nu hian min mutpui a, kan unau hi pali kan nia. Umm. Mipa vek kan nia maw? Aw, aw. Tichuan Rap in ania tun hma kan in kha chu Zopa in tak mai kha ania. Aw. Tah chuan khumah hian a sir berah hian ka mu a, ka dam lo deuh bawk si kha. Tichuan zanah hian ka pa hi a leng a, a len hlan khan khum hnuai leh hemi bang bang nghenga mu kha ka nia. Pawn lam atang hian Min rawn tih thaih reng mai a, thawm hi a awm reng mai a. Eng nge an sawi tak khi chu ka hre thei lo, mi rawn rum thaih deuh ti mai ang. Tiang hian a awm reng a, tichuan khami lai khan kan khaw kawt chhuah lawkah hian bung a awm a maw? Bung lianpui mai. Chuti lai tang chuan An rawn kal kha lo nia ramhuai kha. E khawi. Tichuan zan dar kua bawr vel ah khan tlemin ka khawsik kha sang hlek niin ka hria bawk a na. Tichuanin ka pa leng hi rawn haw a, current kha awm lo va khang lai hunah kha chuan maw? Aw aw. Tichuan kawngka rawn hawn rual chiah khan an rawn lut ta a ni. Ramhuai pahnih hi maw? Aw. An lian ngang mai a. E, kan inchung kha an tawngin ka hria. E, khai va hlauh awm ve. A dum hian an dum vek a, ha huk dum kan tih te ai mah hian an dumin ka hria, an hmul dur mai a maw? Umm. Tichuan kan khum kha puan zar vek kha an ta, puan zar, inzar kual vek kha a ni ta. Khami ah khan an rawn dak a ni. Chu pawh chuan an kawng chen vel a ni, puan zar kha maw? E, rawn kun tha du mai ni maw? Umm, a rawn kun tha du, mi rawn ban a, mi rawn man, mi rawn man hi an tum a. Tichuan, eh, kei khan ka hmai kha ka khuh a, puan khan maw? Umm. Tichuan, min rawn, min rawn ban leh a, Tichuan ka nu bulah khan ka insawn phei ta a ni. Chumi lai tak chuan ka pa leng hi a rawn haw a, tichuan mei kha a chhem a, a mei chhem lai vel pawh khan an la ding reng. Mi rawn man ta se engtin nge ka awm ang aw, min la ta se ka ti tun hnu ka ngaihtuah hian maw? Aw aw. Mahse khatiang khan Meite an enah kha chuan an chhuak ve leh mai a. Kawt chhuah bungah khan an awm reng. Kan in atang khan an thawm ka hre reng a maw? Aw, kawt chhuah chu hla vak lo tihna a ni maw? Hla vak nang, in tawp bul lawk a nia, kan in atanga in lina vel. Chumi ah chuan an awm leh a, mahse kha bung kha a huai miah lo. Hi a na maw? Aw, aw. Chutiang ang chu a nia. I pa chuan a hmu ve miah lo tihna a ni maw? Hmu nang ka chhungte pawn an hmu lo reng reng, keimah ching ka hmu. An lian khawp mai. Khatiang anga lian reng reng kha mihring hian awm lo vang. A va rap thlak duh dawn ve. Khai, la awm deuh a ni. Naupang kha kan ni bawk a maw? Aw. Ka tre tuar alawm. Chumi mi rawn ban chuan maw nghe nghe na? Umm. E khai, i nu te pawh chuanin i thil hmuh pawh chuan hre chuang lo tihna a ni maw? E, hre chuang lo, an ni pawh ti khan min zawt hlei lo a maw? Umm. Umm, chutiang vel chu a nia. Kha kha chu an awm reng khanglai velah khan maw? Aw, aw. Chutiang vel chu a nia. Khanglai khan kum sawm, sawm pakhat vel ka nih ka ring. A nih bung chu i an chhuahsan lai hria em? Hre lo. Bung an chhuahsan miah lo ka hriat laiah chuan maw? Umm umm. Tin chu ni pahnih chiah hian nia an lian dun khawp mai pakhat chu pakhat beng chen vel hi nia an inpiat lo a maw? Aw aw. An ban pawh sei alawm. Mihring kan hlam ang vel hi chu nia ban kha maw? E khai. A sei tak a ni khatiang kha a hlauhawm deuh a ni hlauhawm pawh maw? Umm umm an hmel eng angin a hmu? E an hmel hi a lang thei lo a thim an dum lutuk a maw? E. An mit chutiang pawn ka hmu lo. A va rap thlak duh dawn ve o. Mahse hei A ruangam chu mihring ang chiah khan ni mai a. Aw aw. Lian tak, dum tak khan ni ringawt mai ni. Tiang chu an ni. An hram hur hur thin a maw? Thimhlim atanga dar kaw inkar bawr vela kha chu an bang phen atang khan mi rawn tihhrei bang te rawn chum thin alawm. Ka hlau duh miah lo a maw? Naupang te ti lo khan ka hre reng a, ka chhungte pawh ka ka nu te pawh ka hrilh duh miah lo a. Ngawi ngar mai a kei. Tiang khan hlauhawm ve deuh a ni hun laiah chuan maw? Huaisen chi deuh phei chu ni lo la chuanin an man mai dawn che nih chu. Mi man kha an tum a, mi rawn lak kha an tum a. Mahni rawn ban tak chuan ka tre tuar alawm, tre pawh maw ka tre ka tre chhuak tur alawm. Hmanlaia naupang khawmu chawi lo an tiang te pawh hi ka tiang kha lo ni ta nia nga tiraw? A ni thei a ngem aw ka ti, min la ta hian tin nge ka awm ang aw tih ka ngaihtuah hnuhnawh a maw? Chui nu leh pa te pawn an hre dawn miah lo a nia. Hre dawn nang, an hmu ve bawk si lo, an hre ve bawk si lo a maw? Aw aw. An ding rei alawm kan khum bulah pawh khan maw? Min la ngam, min la ngam chiah bik lo ni kei khan in lak tir kha ka tum lo hrim hrim a. Umm umm. Ka en tlat a, mi rawn ban pawh khan maw? Aw. A rap thlak duh em mai tiang chu a. Mei engah kha chuan an chhuak ve mai. Umm. A hnu velah hei han hmuh leh ang chi te i nei leh em? Nei leh lo khang kha chu maw? Aw aw. Engmah thawm pawh hriat zui leh ka nei chuang lo a. Umm. Chutiang vel chu a ni. A huaisen chi te phei chu lo ni lo lang chuanin i khur nasa hle dawn nih chu. E khai e hlauhawm lutuk an tre ter tuar mai ang mi tam tak pawh ni se la maw? Umm umm. Ka muhil lo reng reng thimhlim atang hian. Ni zan chuan. A rap thlak em a ni chu. Zan khuain min tih thaih a nia kha men chhung ang ti mai ang maw? Ka ren awm ve si lo va. Ramhui chu ramhui chu lo a hloh loh ngawt na chi pawh hi ni lo a. Mi pakhat hmuh theih midang hmuh theih miah lo insiam te in thiam lei bawk sia. Umm. Lo vak ngaihna pawh awm lo ramhuai hi maw? Umm umm. Chuan chumi hnu fe naupang Kum 14, 13 bawr vel ka nih ka ring a, ka sava ve hian tuikhur peng kan tih saw South Khawlek bung sawmi bulah sawn tat kawng lian deuh mai hi a awm a, chulaiah chuan tat kawng kha sakuh hian an tlan nasa khawp mai a, chu chu zanah ka zu chang teh ang ka ti a, torchlight chhe deuh hi ka keng a maw? Ka zuk thu bawk a, zan dar kua thim hma deuh hian ka kal a, zan dar kaw bawr velah khan ka thlang a phun bul bul thin a, thum leh dut thin a maw? Tichuan eng nge ni ang aw ka tia, ka ngaihtuahna berah chuan khang hun lai kha chuan sakei kha an la sawi uar a, a awm chu ni chuang lo kan khaw bulah khan maw? Sakei te hi ni thei ngem aw ka tia. Mara chu sachang kha ka nih avang khan ka thu ta reng a, a reh hlei thei lo va, dar kua leh chen ve, dar sawm bawr vel angah khan a rik reng avang khan ka haw san ta rawm. Intih tleirawl pawh an la inti tleirawl mang lo nia. A bulah khan thlan, hemi thlan mual thlan hlui vel kha awm theuh bawk sia maw? A nuam vak lo, ruah hi tla chet chet a, tla cherh cherh a hei August thla vel niang tat kawng rah min lai te chu maw? Ruah hi tla seng seng reng bawk sia, kawng lehlamah chuan a thlak deuh a ni, naupang kha kan la ni bawk sia, mahnia khatiang a Zuk khawsak tak mai a kha maw? Aw aw. Chu chu silai mi chan. Aw. He kum 14 vela silai keng nghal der tawh ti dan maw? Keng der e. E khai aw. Silai hi ka lawm a. Naupang chu silai ka ken hma te pawh chuan kan pute te ho ram vak hi ka zui fo a ramhnuai hian maw? Silai keng lo hian ka zui ve a tawp a. Tihian ka um reng mai ramhnuai pawh hian maw? A hram chi ve deuh hrim hrim tura piang chhuak a nih chu. An lui kalna te pawh hianin hei tui thuk deuh hlek an han dai a li a, anmahni awm thleng dawn an dai hi te an kokia mi chhuan mai thin. Ka zui zel alawm. Chuvang atang chuan ramhnuai kal hi ka hrat em em mai a maw? Aw aw. Ram hian a hreawm ka ti vak lo aniang. Ani kum 14 vel ei chan chuan thawm a hriat khan maw? Aw. I hlau ve hrim hrim em? A hlau pawh chu hlauhna chang pawh ka hre chuang lo. A rit deuh dup dup a, phun deuh bul bul thin a maw? Khai aw. Amaherawh chu amah hmuh tur a awm bawk si lo va, hlauhna chang pawh kha ka hre chuang lo. Mihring hi kan inang lo a, ram va chal tur ang hrim hrim a piang chhuak te pawh hi an awm a. Khatiang mi te pawh kha i nih ve hmel riau mai a. A hrat khaw khen thlak em mai tin a huai pawi huai sen a, tam tak chu nangmah ang kum 14 chho vel te chu ni se chuanin chhuk chan a chana atanga chhuk ngam nan zan khua ringawt ang chu. Khai, hlauhna chang kha ka hre lo hrim hrim a niin ka hria keimah pawh khan enge thil hlauhawm deuh chi chu a ni ngei ang tih chu ka ring tho a maw? Marawh chu a silai keng ve na fam chu Silaiin a kah theih chi nih kha chuan a hlauhawm lo tur ka ngai tawp mai a. Tiang vel chu a nia khang lai naupang lai hun ang kha chu maw? Aw aw. Chuan naupang lai hun sawi tur a la awm em? Awm vak lo a niang tawh na khatiang lampang zawng kha chu maw? Aw, puitlinah kai chho ila tawh. Hei kan naupan lai Thil pakhat chu hei ramvai kha kan hrat ta maw? Tum khat chu Pawli kan zir kum niin ka hria a, ka hre a kum chiah ka hre lo a maw? Chuan school naupang hian school hungna tur hi mau kan pu a, kan zirtirtu pa ho hian tunah chuan min boruah chan ta a pu tluang a maw? Tichuan mau kan sat a kan pu haw a, Ui hi bauh reng mai a, tichuan inah kan haw thlen khan ka nutei pasal Pu Thuamkunga tunah chuan Buarpuiah sawn an awm a. Ui a bauh reng bulah khuan ngau an awm niang ka rawi chu ka lang ka ti a. Ukali lan nei lo ma tia silai kha kan keng ve ve a kan silai kha ka keng a ni kei pawh khan. Kan chu kal kha ngau kha lo bauh tawh mai a dawr ho hi maw. Thingah khan a lo thu a, kan kal hrang daih a nia ka pakunga nen pawh chuan. Ka kap alawm a tla nghal tawp mai a. Nangmah chuan maw? Aw. Pawl kum engzah vel nge ning le? Ka hre lo kha, kan la naupang khawp ang. Kum sarih vel i neu at rawh. Han chhut chuan. Ulbun kha ka keng a, ulbun kha kei aiin a la sang fu ni. E, chu leh nghal nghal. Ngau pawh chu ka ak zo reng reng hlei nen. Khai ei pui hle mai a. Chu chuan I kap, i kap, i hmu lo mi ka ti a, hmu e, i kah hma chu ka kap duh lo nih kha ti mai a, a ni tawh khan. Aw, aw. E, a ring ve hrim hrim che anga test a duh hrim hrim che niang aw tiraw? Nia, min test a duh nih ka ring. A mak ka tih chu nang aia silai a sei si chuanin kum ruk kum sarih bak i tling miah lovang. Umm, new light ania kan silai hi maw? Aw, aw. Nga ngul hi inti 32 ho khan ta. Chutiang kum a silai han kah a zawng a dawr han kah thlak mai chu. A tla chiang teh si. Hmanlai mi thawnthu te chu ni se khuanu vawn bik, khuanu voh bik an tih ang chi kha i ni dawn nih chu. Mak ve deuh vang hunah khan chu ka kah thlak pawh chu ka ak zo reng reng lo keimah chuan maw. E, a thi nghal tawp tihna ni maw? Aw, a thi nghal tawp, a tla nawlh ringawt. Umm. Thil mak ve tak chu nih chu. Ram vai kan hrat ve hrim hrim a, chu pawl nga, pawl ruk vel kan, pawl nga ka zir kum niin ka hria, chu pawh chuan kan thian pathum hian lal hei kan rualpui te Lalduhawma leh Lalhminglian nen kan ram vak a maw? Aw. Tichuan silai zawn kan tia thuruk. Chumi ah chuan kan va kal a, chu pawh chuanin ngau ngau dawr hi an lo awm a. Kan kap a mupui hian a rawn tla nghal tawp mai a. Chu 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 kan zawn haw a. Naupang thilah chuan nuam ve tak a ni naupan laiah chuan. Khai pui a ni. Tun hmanlai chuanin thil kan sawi lawk ang a. Hmanlai te chuanin naupang te a silai ken pawh kha an phal ta a, hei a rem ta maw? Hmanah chu tunlai hun angah chuan a rem ta lo a. Hmanlai hun a inlo piang hi van nei zawk a nih chi. Pasal tha te leh ram pasal ni tur chuan maw? Hei ropui mak ka ti ek silai mahni aia sang hi ni a san kah mai kha chu thil mak tawp chu tling ve a ni. Silai mu te hi ka siam chawp thin a, ulbun kha a mu kha vang siam aw. Hemi a lu lam a dar a awm a lehkha ho khang ho kha KF ho kha lehkha ho kha ta a chhe duh em em mai a. Chuan thisen chaw pekna bur hi ka khawr thin a, chu chu a cartridge ah ka hmang thin a maw. A dar kep a bo a, a dar kep a awm lo ngei a, chu chu hei Saidaium kan tih hemi chhin hi a nem deuh a. Ka khawr thin a, cab bawmah ka hmang thin lawm. E, siam dan dan te pawh i thiam. Chu. Ulbun da, hei tukuli dar cab ang hian ka khawr a maw? Aw, aw. Chutiang hunah chuan chung chu ka hmang thin a. Chu chuan kum engzah i ni ang? Naupan lai tho chu ni. Umm, 15 vel ni ka ring a ni. E. Tawn a. A mak hle mai a, thil Chutiang lama kal tur hrim hrim chi a, Pathian ruat te pawh i nih zawk ang a tiraw? Nih pawh a ni ve ang. Chumi a cab bawm kan han siam uar em em hnu khan a awlsam zawk kha ka hre chhuak ta. Radio chhia mi condenser ho hi khami ulbun dar ke mil chi chi ho kha lo awm a. Chutiang ho chu chhunga mi ka phawrh a ka tan thin a maw? A lo tha em em mai a, aluminium a nia. A puak duh bawk sia ke phan thun khan a chang ve lo a, tlawlh duh lo khawp mai khang ho kha maw? Aw aw. A tha tak tak a ni. E, a mak hle mai a. A siam dan hrang hrang te pawh hre re. Tin, mihring hian in. Aw. Naupang te kha kan ning chu nge maw ni ngaihtuah na chang pawh kan hriat ka tia. Khang te kha maw. Umm umm. Tichuan chumi hnuah chuan hei tho si lai. Pistol lem emaw revolver lem hi maw? Hemi an hman plastic a an siam a cap bial ho hi hria em? Aw aw. Kan clear ve thin a kha. Khatiang ho cap a kha ka hmang thin ta a tha lutuk. Ulhbun ah hian maw? Aw aw. KF ho ah kha chuan ulhbun mu ah khan a puak tha duh lutuk khang ho kha. Umm umm. Naupang te nih lai pawhin a i ngaihtuah zawngah chuanin i ngaihtuah awm lo hle dawn ni. Thil thiam zung zung ang chi an tih ang, rilru nei an tih ang chi kha i ni dawn hrim hrim nih chu. Chuan kan han tleirawl chhuak chho kum 16, 17 vel kan nih han Kan silai te pawh a ejector tih vel te a paihtu heng zawng zawng hi ka chher vek alawm. A lai chuanin Suraya tih kha a ni mai a maw? Aw aw. Ka hrat ve lutuk. A nih leh maw? Silai hi tunah hian tuk dawn ta ila i thei ring em? A tuk hi chu ka tuk ngai miah lo. Aw aw. Mi siamsai ka hmang a ni mai a, ka tih ka thiam loh zawng tak a ni ka ring. E e, mahse amah chu chhia vel ang chu siam thei tho ang a. Umm, a chhia chu ka siam mai a. Aw aw. A cheng te, a firing ho te maw? Umm umm. Kan silai firing pin hi new light new light ho phei chu firing pin hi a bawm te awm hi ni vang hian a chhe duh khawp mai a. Umm. Chuvangah chu ei kawkar lu A phitna hemi a ban ka ti mai a, hei hi ka tana thek ka siam chawp a ka hmang thin. A bawm te ah khan maw ka verh zau a thek ka siam a ka her lut a, a firing pin hemi a suk bik a hi chu a hran pa thir bucket kuang hi tha deuh ber a khawng a maw. Chutiang chu ka hmang thin. A na chang chang te pawh i hre hle. Umm phuah chawp kha ngai thin a. Eng lai thingtlang ah chuan maw? Aw aw. A ni viau mai a than lam zung zung a pa than lam zung zung te kha theih lo a maw? Umm ni e. A ni maw? Aw. I i sakah Sa tak han ti mai ang, hei ke pali nei chin sakhi, sazuk, saza, sanghal ang chi velah hianin eng sang i kah hmasak ber, i kah hmasak ber chuan kum engzah vel nge i ni ang tih kha hriat va chak awm ve. Ka kah hmasak ber hi sakhi a nia. Aw. A nu a pui a rai lai a nia maw? Chuan kum 18 ka niin ka hria. A sapa ngai ka kah tak a hi chu maw? Aw aw, samal sawm sakhi kap hlauh leh nghal ni maw? E khai. Ka chang a, ka chang thin a, ka kap a, mupuiin ka kap a, ka hnuai lama mi hi ni hla fu reuh a nia. Hemi a dar leh a dar inkar ah hian ka kap a, dula a tlang a maw? A tlu tawp a pen miah lo. Silai kah silai kah i thiam hrim hrim bawk a nih chu. Ka uluk ang reng bawk a maw chan chhuah a ni bawk a. Aw tin i kan thu hnu hang kal leh ta lawk ila ka zawh leh lawk duh che chu maw. Aw. I dawr kah hmasak ber khanin engtin nge silai khan a nghawng dan che kha ka lo zawh thei nghilh daih che a kha kha. A number one kan tiang chi khawl khung khan ta maw? A mi a sep lawp mai kan lo la te deuh bawk a niang. Marawh chu ka chelh nghet ve hrim hrim a maw? A sep a na khawp mai a nghawng a na khawp mai ka ti a. Silai han kah dawn a chelh ngheh tur ang chi tih vel kha i pa ten an hrilh sa vek zel che tih na ni maw? Ka pa hi MLX MNA a nia maw? Aw. Silai kah thiam tak hi a nia. Mi hrilh uluk thin khawp a silai hman dan vel a hi. Darah hian nghet taka pawh tur a ti thin a. Dar hi sik tha tak an pawh nghet chuan a sawh hi a awm lo. A puak an la deuh nih pawn kan nghing deuh det a ni mai. A hlauhawm miah loh khatiang khan maw? Umm. Ka kha kan zawh thing hi leh lawk che lo mawle. Chuan sakhi i kap hmasa ber ta kum 18 vel i ni chho ta. I sanghal hliam kan tih ang chi te hi sanghal pawh i kap ve nual turah kan ngai tawp a. Ngal pang hliam ang chi te hi han inbeng brek han rik deuh rep rep te hi i nei ve nual em? Nei lo ang tluk a ni. Hetiang ang chi ho a hliam han beih hi maw? Ka sakah hi kan pen vak ngai lo a, ka van nei a. A hliam, ka ka hliam ve hi chu kan man ngai lo. E, mak leh lawih si ve tiraw? Ka ka kah ho hi an pen mang lo reng reng. An kal an kal ngai mang lo. A kal thui ber pawl pawh hi inchhung dung chen ang vel hi a ni deuh mai ang. Sanghal hi engtin nge i kah dan tlangpui a, i chang nge, i chhui nge? Umm. A chhui leh hei kan awm tih hriat a han pel a hi ni mai a maw? Aw. Ka kah tam ber a ni chutiang ang velah chuan. Umm. Ni tak chu. A chhui pawh i thiam riau dawn ni maw? Ah, thiam ve ang reng. A ni lutuk ang. Kan pit nasa maw? Aw. Amaherawh chu a hlu thar a tuk hnu han tih pawh hi sanghal hi mak khawp mai a. A kal a pek ni nih chuanin kan um pha lo. An kal nal nal mai ni. Tun hma pi pu ten an chawfun ni an ti mai thin a. Chutiang chu ni a tuk hnu hei chu zinga an khawsakna a nih pawh ti ila um phak tur hi kan um pha hman lo. Sanghal hi an mak khawp mai. An an chawfun ni tih kha enge awmzia ka hrethiam lo e. E. Tikhan an kalna tur lam panin ding takin an kal. Aw aw. E, chutiang ang chu a ni deuh mai awm e. E e e. Hei nileng kal tura chaw kan infun ang hi ni mai awm e. E e e aw. Awmzia ah chuan maw. Aw. Kawng lakah tla lovin Tikhan an kal nal nal an tia lo. E e. A nih hei chul vel angah te hian i chang ngai em? Chang ngai e. Umm. Chung velah chuan enge i i tih dan tlangpui? A. Chhangte hi kan tawh a maw? Umm. Thingah hian sang fe ah hian. Umm. In chung chen vel bawrah hian a ni tlangpui a kan chan dan a hi. Lan bik an neih lem loh chuan ti hian an thawm hriat theihna tur awm ang hmun rem deuh hlekah hian ka thu mai thin. Aw aw. Veh theih turin maw? Aw, buh vel, pangval vel. Umm. Pangbal tlan vel hi chu an hma bakah hian A khawi lai tang pawn rawn kal sela tia kah theih tur hian Thangte hi kan do a, thingah hian kan lo thu lawk ta. Chutiang atang chuan kah hian nuam ber a maw? Tin, han thut kan san kha chuan rim a awm lo a, rim hi an hre lo deuh a. Aw, mihring rim. Aw, mihring rim hi a na nih ka ring a, ngalmal phei chu lei atang hian chan chhuah theih mang lo a ni. In thing atang pawh hian sang deuh hlek a ngai. In chung chen tal hi chu ngai. Hniam te ah hetia an khaw hawiin an hmuh phak tur ang chi ah te hi chuan an mit hi chak bawk a. Ngalmal fing hi chu a chan chhuah theih loh ang tluk a ni. A va mak ve. An fing lutuk. Tin, an rawn chhuak te pawh hi ngalmal pangai ai chu hei Set e hmel chang kan tih ang chin phei hi chu vau a thawm pawh hi hriat theih nen. An rawn ei a, an tep ri vel buan tlan pawn an tep ri te a ni chauh mai. Chung atang chuan an rawn chhuak a ni tih kha hriat chauh a ni chutiang vel atang chuan maw. Aw, an tep ri chu ring reuh riau tihna a ni maw? Umm, an tep ri ring ang reng khawp mai. An bu an buai hi an pep ring khawp mai Rinain. Hei pangbal te An ei phei chu a ri bawih bawih mai a, hai thei lo va. Aw aw. An ei a an han keih phiat a hi maw? Umm. A ri bawih bawih mai ni. An ei tawh loh lai len chuan thawm an dim lutuk bik lo tih na ni maw? Nge dim lo, an ei tawh si chuan a ngam pawn ngam en mai la an ei tho. Ee. Torch light in han chhun mai la maw? Umm umm. An an ei an thulh miah lo. Chutiang chuan. A mak leh lawih si ve tiraw? Mak deuh. E ni chinai mi zawh pakhat kha sahliam ang chia kha maw? Aw. Vawi khat ka kah chu samal ngal ngal mal. Zanah sa ka chang a, zan dar 11 velah hian ka haw a, ka chang chhuak lo a. Chuan tul ka kal tlangna turah hian kawng dungah hian tul a awm a. Kawng sirah an rawn ri thla sawk sawk a, torch light ka sel hnih ka kengah tun hma torch light a bulb hmang ho kha maw? Chuan a rawn chhuk a, kan en kha pik ang reng bawk sia var hi ka hmu a, a mit rawn tle hi ka hmu bawk a, rawn de zeuh hi. A var kha kan kap pawp a, sanghal a ni tih kha chu ka hria. Tichuan a rawn tlu thla ruk a, a tlan tlang ta ka sirah hian. Tichuan kawngah a rawn chhuak chho leh a, ka lam panin a rawn kal leh a. Chu chu ka kap leh a LG hian maw? Ka hawlh lo chauh a nia. A rawn zuang, a rawn tlan puat a, ka zuang zawk a keimah kha. Ka ka zuan khum daih ni chu mi rawn tlan pel ni chu deuh ber a na. Tichuan vau ah khan a lum phei ta. Chu zan kha ni tawh bawk sia ka haw san a, tuk zingah ka nau ka chhang chiah nen hian kan kal a. Ui te reuh te hi kan hruai a, a lo bawk a thing dawl thlar te nan ui te khan a zi bauh kher a, a kal thla a, tichuan a awm hla miah lo ang mi rawn hnaih miah suh ka tia ka nau kha. Tikhan inring tak khan ka kal thla a, bawn pik, sairil bawn pik hnuaiah hian kan lam hawi zawng hian a rawn ding a, chu che miah loin a lo ding a. Uluk taka kal thla kha ka nia ka zuk hmu a, chu chu ka kap lah hi rawn zit chho nghal puat mai a. Ka kei kha ka silai kha a per lai ka bula thingah khan ka zuang kai a, ka ban chho ta maw? Marawh chu keimah mi rawn thleng lo khan a lum thla ta. Ka nau khan a hlauhawm lo ang, a lum thla ania tia a rawn hmu a, ka chak daih a awm kha ania. Tichuan ka chhuk a, ka han um zui thla a, a thi thla nuai nuai a, kawrah khuan a awm ang ka tia. Mahse kawrah awm mai lo khan tihian a kal a, kan zui phei zel a, mual khat a liam a, kawr te kam a, kawr a kan chiah lai hi ka va hmu a, ka va kap leh a. Tichuan a tlu chuang bawk si lo va. Kan kan um zel a, ka hmuhna apiangah ka va kap zel a, a tlu duh bawk si lo, vawi ruk ka kap tawh ania tichuan maw. A kal zel a, tichuan mual dungah hian a lo bawk a, a hnung lam atanga kah chu tlu duh lo, chhak lamah khian awm rawh, kan hel anga a hma lam atangin chalah khan kap anga ka ti a. Kha mi a bawk kha ka hel ta a, chhak lam atang zel khan. Chuan a hma lam atangin ka kap ta a, chalah tak khan. Tichuan a lum thla ta a. Chu chu ka sum sarih leh ka zung thum. E, lian bawk em a nih chu. Ngal rul kan tih ang chi kha ania, a dung pawh a sei a maw? Aw, aw. Nge, khawtlangin kan chan alawm. E, va nuam dawn ve, va ti ropui bawk sia a. Nia, a nuam thei khawp mai. Tin chu lovah, i kah a kawng a rawn chhuak chho leh a rawn pan ngat che kha a cho ve hle che tihna a ni maw? A mak ka ti khawp mai, zan thim a ni bawk sia maw? Kawng tlangah khan thi vak lo a zu kal a, a rawn let leh ngat a, ka lam hawi zawngin a rawn kal leh a ni. Ka kah hian ka silai tluk hnih vel chu la nih ka ring a, ka kah nawn leh khan maw? Aw, aw. Tichuan hemi a dar leh a dar inkarah hian hmun leh hmunah ka kap a nia. A rawn phit nghal phawp mai ni. Ka zuang zawk alawm keimah pawh haw maw? In fit, in fit deuh hlek phei ni leuh la chuanin a rawn bawh dawn che nih chu. Ngal mal chu ka In hmachhawn a awm chuan kah loh tawp tur a nih hi ka ti ta. Aw, aw. A zawn a awm chuan maw? Aw. An tlu nghal, an kar nghal tawp a ni lo chuan a hlauhawm thei khawp ang. A nih dawn chu. A rawn a rawn zit rang em mai, inrin hman a ni lo reng reng. Marawh chu nge kawng lehlamah an inhrit ve lai tak kha a ni bawk a maw? Aw aw. Hmanlai pasal tha ina aw aw. Hmanlai pasal tha in feikhawng an tih chu tak tak a lo in dawn nih chu. E ni e. An ding zawk mai ni. Aw. Hei a nghal rual pawh hian ni tho. An kap ila an darh reng reng a hi an phit nghal that mai ni. Engmah hian a dal lo reng reng. Nia, tun tum atan chuan kan duh tawk tawh mai dawn a niang. E, awle awle, a lawmawm e. I tam hriat ngaihnawm tak tak te min chhuap chhuah sak a, ka lawm lutuk e. Aw, kei pawh ka lawm e.